Huapzau channel ah kan lo lawm a che. Dampui pasal tha khualkai hat khawpa hmingthang pasal tha Zaliana Tu mana an la hneh ngai loh chuan a ngam loh chu a tawng ve ta. Pasal tha Chalhranga leh Tumpang chal bung 70na ziaktu VL Ruata Bawitlung. Dampuite hian thudik hriat chian phawt a, rilru fim tak nen hian Bualphung Lalpa Ngur Thuama hnenah lam kal tir hmasa zet se zawng. An tlangval rual tam takin nun an chan lo ang a, an pasal tha, an khaw chhanhim thintu leh muantu ber Zaliana leh Bengluta pawh hian dawt thu bawl mai vang hian pialral lam tluang an chhir bik lo tur. Mahse, tunah erawh a tlai ta si a. Chapona chuan khua a hmuh tir lo a, khuanu pawh chuan an chapo chu a ti tlawm ta pawh a ni ve ang. Dampui tlangval rualte leh an pasal tha te hian an lal fapa dawt phuah chawp vanga an nun an hlauh hi han hre chiang ngat se chuan an lal fapa lu hi an khai chiang viau awm e. Mahse, tunah erawh dawt thu chuan an tlangvalte leh anmahni ngei chu fam vang khawpui lamah chuan a tir liam ta si a. Pasalṭha Thanhminga leh chulai tlangval rualte chuan an ral lu chu la nghal thuai thuaiin an val upa leh an pasalṭha hliam tawk pasalṭha Thangvela te an han fin chho leh a. Anni lam pawh chu mi 60 vel awr bak chu an ni tawh lo. Dampui ho an tha bang, mi 20 vel tlanchhia te pawh chu er let tham an ni tawh lo bawk nen. Pasal tha te chuan an um zui tur te chu an kap ta zawk a. Bualphung tlangval Rumvunga te inbeih lai hmutu te chuan Rumvunga chu melh hrek hrekin an rin ang chu a lo ni lo kher mai a. Inbeih a thiam zia te chu mak an ti hle mai. Chulai karah an ni thian dun lah chu infiam leh bawrh bawrh tawhin an nui dun leh hawk hawk tawh a. An hliam tawrh ve te chuan a ti buai viau in a lang tlat lo mai. Pasal tha te chuan rorel leh nghal zung zungin hliam nei lutuk lem lo ho chuan an thiante ruang chu buaipuiin hmelma ho lu chu an tansak nghal zel bawk a. An thiante ruang chu hawn sen a nih loh avang chuan chulaiah chuan an phum fel nghal vek bawk a. Ral lu nena haw tur pawh chuan an zang viau dawn lo tih pawh an hrethiam nghal mai a. Valupa Kapthianga chuan hliam chu a nei ve nual a. Mahse, a chet ti thum khawp erawh a nei lem lo thung a. Tichuan hliam te an awm ve nual avang leh ral ho silai leh chem te nen ral lu te chu an hawn sen tawh dawn lo avang chuan an hrum zial chu an luvun nena hlep tur chuan a ti ta hlawm a. Tin, tlangval pahnih chu an lal hnenah thu thlen tur chuan an tir nghal thuai bawk a. Chutih lai chuan favang khaw thiang tak mai pawh chu lo hnim leh ruih tawhin ni pawh chu a awm fual leh hle tawh a. Hliam tuar te nen an rit ang reng bawk nen chuan khuan hmasa khuan hma chuan an thlen hman pawh a rinawm lo a ni. Bualphung val upa Kapthianga chuan hma hruaiin zai ngai tak chuan a kal bawk a. Dampui ho silai an man pawh Fung sawm tha vel niin tunah chuan Bualphung hi an khawtet ang ai hian an hlauhawmin an tawh a khirh tawh dawn tih pawh chu a lang tan ta. Lalfanu Saii pawh chuan a lo vei ruk ve ringawt Chalhranga chu a ngaihtuah hle mai a. A mai an bai so liam bawrh bawrh pawh chu hre chang lo chuan a suangtuahna ramah chuan a lo cheng tui deuh a ni. A ni chauh chu ngaihtuahna rama cheng a ni bik hauh lo. Bualphung khua te chuan an pasal tha te, an fa leh an nau te, an lawmpa te chu an ngaihtuah lo thei lo a ni. Hnehtu zawk nge an ni ang a, tlawm zawk, hnehtu zawk pawh chu va ni se la. Lo kir zingah chuan an tel ve ang em tih te chu Lal fanu ho chuan an thinlunga zawhna thu ri tawp thei lo chu a ni. Lalpa Ngurthuama leh a mual kil te pawh chuan zupui kil pah chuan an pasal tha te chin chu an ngaichang ru ran a. Chutih laiin an khaw nula hmeltha leh fel em em mai Zamawi pawhin a mumang avang chuan a ngaih chu a tha lo ru ve hle bawk a. A mumangah chuan a lo vei ve ber thin Rumvunga chu thisen kai hnuangin a lo hmu a. A lo kir tawh lo ang tih hlau chuan a ngaihtuahna te pawh chu a tawi deuh tuk mai chuan a inhre hial a ni. Lalfanu Saii pawh chuan thian kawm tam lutuk lo mahse a kawm ve ber thin, an khaw nula hmeltha leh fel a sawi. Zamawi hnenah chuan a thuruk te chu bun chhuah pawh a duh ta hle mai. Zanriah bar fel hnuah Mualkil upa te pawh chuan an pasal tha te chin a tha lam beisei pah fawm chuan Lal inah chuan an chuang kai leh tak tak tawh a. Lalnu chuan lo chhawn thuai thuaiin a tuibur al te chu kam chhe tleuh nan chuan a han tulh tir bar bar hlawm bawk a. Lalpa ngur thuama ho chuan a ngaite bawk chuan an pasal tha te ral nawr chu zel din lehin chanchin chu an ngaichang leh thap tawh a. A mualkil te zinga kum tam tawh a pa rualpui tur awm vel Sawiluaia te Suakipa te hi an thu a ngaichang thiamin pa ang mai chuan a en thin a. Hetiang boruakah pawh hian tawnhriat ngah zawk te nana na chu an thlamuanpui awm reng a ni. An hun tawn a chu tih takah chuan mut chhuah a hnekin nghatere pangkar chu an ni a. Rilru a thuhelh kam nei run chung chuan titi pawh an la kai tui hlei thei meuh lo chu a ni. Leng hnar ar khuan hunah chuan ral ven buka tlangval pakhat leh ral nawr zinga mi tlangval pahnihte chuan lal ina luh chu an rawn dil ta dak dak a. Lalpa chuan rang taka lut tur chuan nui var chung chuan a lo chhawn thuai bawk a. Val upa kap thianga tirh tlangval pahnihte chuan hnehna an chan thu te, Dampui pasal tha Zaliana pawn an pasal tha Thanhminga lakah a lu a hlauh thu te, ral lu nen khuan hmasa velah an rawn thlen hman mai an rin thu te chu an han sawi meuh chuan Bualphung Lal Ngurthuama inah chuan thawm chu a ri nghal hluai mai le. Lalpa ber leh a mualkil kum chhir tam tawh Sawiluaia leh Suakipa te ho ho chuan an khel bengin an lam lo chauh chu a ni ber e. Zep nak emaw, Lalpa, Ngurthuama leh a mualkil te hian an pasal tha te hi ngaihtuahin zanriah pawh an bar tui meuh tawh lo reng a ni. An thu lo hre ve dawhthlenga Meivil Lal fanu pawh chu hlimna chuan a rawn tuam nghal a. Mahse, a ngaihtuah ber erawh chu a chin chu a hre chuang lo. A pa te nena titi mek lam kal pahnihte chu han zawh ngawt mai te chu a duh deuh rum rum a. Mahse, thil tih chi a ni lo tih lah a hre chiang hle thung. Rilru a vei nei run chung chuan a hriat duh zawng a awm takin tiin a beng chhikar chuan a ngaithla ta zawk a ni. A awm dan chu a bula lo kal mek a nu chuan a hriatthiam hlau tak chuan a inthup leh hram hram a. Lalpa Ngurthuama leh a mualkil te pawh chuan an thuhriat te chu sawi zuiin an pasal tha Thanhminga leh an tlangval huaisen te chu An sep rawtui nasa tawh mai. Tlangaupa Zaduna pawh chu khi deuh van chung chuan Zuno pawh a sem phur zak zak tawh hle mai. Khuan hmasa khuan hun phelh pelh hretah chuan Bualphung mihrang valte pawh chuan lungdawh chu an thleng ta. An thlan daih deuh hnuah chuan Val upa Kapthianga chuan Thana, bawhhla chu han cham tawh khai tih pah chuan an pasal tha Thanhminga chu an melh ran a. Pasal tha dang Chawngzika leh Thangvela pawh chuan Khivar chung chuan an lo melh ve ran bawk a. Dampui pasal tha Ralhrat, Zaliana lu a khai thei chu an lawmpui tlang hle a ni. Tlangval rual te pawh chuan an silai sawhsa chu an lek ve nghal far bawk a. Pasalṭha Thanhminga chuan an val upa leh a ṭhiante ho chu an melh kual leh a, chutah lungdawh sang laiah chuan ding alin bawhhla chu an cham ta vang vang a. Nan khua e, 300 le maw? Nguisel sul la ka duhin e, ar bang e, kho khuh ning law, mu bang e, leng lawh nan chungah e. Chutah a thluk tawp rual chuan a silai chu van lam hawi chuan an hmet puak nghal dur mai a. Midangte pawh chuan an silaite chu an kap puak ve nghal ul ul bawk a. Lal Ngurthuama leh a mual kilte pawh chuan tlangval lam kal ten an lo thawt lawk tawh vang chuan an lo inring ru sa ve reng bawk a. A luh ka tlang sangah chuan a mual kilte nen chuan lo chhawnin bawhhla te chu chhamin an silaite chu an kap puak ve nghal dup dup bawk a. Chutiang bawkin khuaa pa thenkhat leh ralveng tlem te te pawh chuan bawhhla chhamin an silai te chu an hmet puak ve ul ul reng bawk a. Bualphung khua te chu mut zai rel thei a bar pawh chu an awm ta lo a ni. Chu zanah chuan nula te pawh an arke ziak te chu an lawmpa te ban ngei tura suang tuah neuh neuh an awm ve ngei ang le. Lal fanu Saii pawh chu a bang bik hauh lo. Mut chhuak hauh lo chuan a rilru chu kawm neuh neuhin Chalhranga ngei mai chu ban a tum rilru hle a ni. Chu zan chu khaw lam leh lungdawh lamah chuan bawhhla cham leh silai puak ri dur dur thawm chu hriat tur a chat lak lo a tih theih hial awm e. Zingah chuan nula te chuan arke ziak leh zufang thlum tha leh vaihlo tui te nen chuan Lungdawh lam chu an pan nghal thuai thuai a. Hnung lam deuhah chuan an lal fanu hmeltha hming thang em em mai leh a thiannu Zamawi te pawh chu an rawn kal ve bawk a. An lo vei ruk ve ve te hi inhriatpui tawn hauh lo chuan an zawng ru tan ta. Lal fanu Saii chuan a vei ruk em em mai, Chalhranga lo ding vah mai an hmu chu a lawm kher mai. A biang sum lang kal a, nui deuh seih seih pah chuan a pan ve a. Mahse, a ke pen chu a tawp ta chat mai le. A lo ngaihtuah ruk em em, Chalhranga arke ziak han ban chu a zak ta hle a. Let leh mai chu a duh rum rum ta hial mai. Mahse, han kirsan leh ngawt chi lah ni hek suh. A huaisanna zawng zawng nen chuan a pan ve ta ngawt mai a ni. Tawi deuh hret hret chung chuan an hnaih a, Chalhranga pawh chuan Lal fanu chu lo melh ranin a thinlung chu a su ve dup dup tho mai. Lal fanu chuan ngawi reng chuan arke ziak chu a ban ve chawt a. Chalhranga chu melh pawh melh ngam lo chuan Haitea a zufang ken chu a intir ve bawk a. Chalhranga ka atang chuan zufang a dir zaih zaih danah a khur che zo chu a ni tih pawh a hriat hle mai. Chalhranga chuan zufang chu an lem hleh hlek a. Lawi deuh rut chuan Lal fanu i zufang chu a thlum na rawh, hah pawh a chhawk ngei mai. Lal fanu Saii melh ralh pah chuan an ti ve hram a. Saii chu zak deuh si chuan mawi em em mai chuan an nui sei a. A zah avanga a hmai sen tan tan te leh a nui hmel te chu a va mawi tehlul si em. An duhsak bik te an ken tel thin. Ni kang vaihlo tui ngei mai chu phawrhin Chalhranga chu melh ngam chuang si lo chuan an pawng saihlum pek ve leh chawt a. Chu zet zawng Chalhranga pawh a meng kawk mai. A lo inbeisei leh a rin phak bak chuan Lal fanu hmeltha chuan a lo duhsak a ni tih chu a hre chiang ta em em a ni. Bualphung pasal tha te an nula ten an lo hmuh danah hian an hah chu a dam ngei ang. Thenkhat ten an lawmpa te arke ziak an han ban a, zufang an han tulh leh thin te, chu mai duh khawp loin an zufang tai fe chu an kut ngei a an han inbarh leh pah a. Valmawi dai tam lamah min pum bilh mai teh reng la maw tih melh taka no theih pa tawpa an han melh te chuan an nun thap a, ral nawr an nihna te chu a theihnghilh chian tir kher mai. Tu dang khaw dang chu an ngai bik lo hlawm hle awm e. Lusun chhungte chu tam tak awm mah se an unaupa an pasal tha an thiante chuan an tan an khaw tan an nun chu an hlan a ni tih an chiang tlang em em a. Ngaisang leh zah tak chuan insumin an inhnem ta zawk a ni. Chalhranga chuan a sahmim a a ah Lal fanu in a rawl ruk zauh vaihlo bawk avang chuan a hlim ru veng veng hle a. A hmelah chuan lang chhuakin a nui leh suk thin bawk a. A thianpa Rumvunga hlei hlei chu a lo hlim nasa mai. A ngaihva rung thawn Zamawi te run ngei mai a, lawi hlan pawh a nghakhlel viau tawh ang le. Khuaah chuan lutin an milu te chu pumah an dah vek a. Chutah an lalpa thukhawchang chu ngaihvenin laltualah an ding leh hmur bawk a. Lal Ngurthuama leh a mualkil te chu luhka tlangsangah chuan dingin Lal Ngurthuama chuan, Aw le, ka pasal tha te leh ka tlangval huaisen te zarah Thinthi-in mutmu kan tuah thei dawn ta tih pawh a lang ta reng mai. Kan hnehna hi vawiinah ropui takin kan lawm ang a, ka sepa chal ngei hian ral lu kan lam ang an ti zet chu mipui au thawm pawh a tha dur dur ngei mai. A kut chu an phar leh a, mipui pawh chu reh leh nghal dukin Kan tlangval huaisen tak tak nun chan ta te pawh kan hre reng tur a ni a. Ei leh bar thu ah pawh lusun chhungte zawng zawng hi chhuan chhamin an awm tur a ni lo. Lalbuhzem pawh a ruah hma chu min tawmpui mai tur lah ni, an ti leh zet zawng. Lusun chhungte chuan an lalpa ngil neihna leh thatna te vang chuan an lung a ti chhe zual ngei mai. An thla pawh a muang em em a, Bualphung lal chu pem san emaw huat emaw lam chu an rilru ah a lang lo chiang hle a ni. Lalpa chuan thu tlem a sawi leh hnu chuan mipui te pawh chu tuk thuan bar tur chuan an ṭin ve ta hlawm a. Chalhranga pawh chuan a sahmim a a vaihlo Lal fanu in a pek mawlh mai chu ngaihtuahin A vai belah pawh chuan a beng phal meuh lo chu a ni. Tunah zet zawng a thian khua vang la nu hmeltha em em mai, Parthinchhingi pawh chu a theihnghilh zo ta a ni. Tukthuan bar zawhah chuan Laltualah chuan chhuak khawmin pathlawi rual leh pa upa lam deuh te pawh chuan an lalpa Sepachal chu a huang atanga khalh chhuakin an che nghal suau suau a. Nula te pawh chuan an puan neih that ber ber te nen an lungdi te lungdum zan tur chuan an tang ru hlawm nasa hle a ni. Lalmuala chuan Zubel an hung thleh thluah bawk nen ral lu chu an lam ta a. Pasaltha te pawh an thuam chikim nena inthuamin an ral lu te chu malchaw an barh a. Nula te nen chuan an lam ta suau suau mai. Bawhhla chham leh silai ri leh dur dur thin bawk nen Lalmuala thawm chu a tha kher mai. Lalfanu Saii chuan tu mitmei pawh chu a la em em a, a chawite awrh te leh a saiha bengbeh te chuan a hmel chu a chawih tha leh zual em em a tin a ni. Hlim tak chuan rallu chu an la mup mup a, chawhnu lamah chuan an lalpa se pasal sa nen ruai chu an ṭheh ta mup mup a, puar tak chuan an kil ta hlawm a ni. Ruai ei kham chuan Lalmual thlang lamah Chalhranga leh Rumvunga chu titiin an nui leh vur vur ṭhin a, chutah Rumvunga nui chu tawp hmakin a meng ta kawk mai. A lungdi tura a duhthusam ngei mai. Zarmawi leh Lalfanu Saii nui sei sei chunga an lam pan chu a han hmuh vang a ni. A thianpa Chala chu zawi sapa koin Chalhranga'n Lalfanu ten an lam an rawn pan a hmu ve zet chu tlanchhiatsan mai te chu a duh rum rum a. Mahse, a thinlung erawh chu a va hlim thung si em? Chalhranga te bula rawn din pah chuan Zamawii chuan, Chala, kan Lal fanu hian kan pasal tha te hnenah lawmthu sawi a duh aniang tih pah chuan an nuih sak a. Sai zak chu sen tan tanin lei lam a bih ngar thung. Tlai ni tla tur chuan an vangkhua bualphung chu a rawn chhoh en sen deuh ruih tawh a. Zanriah kil ngai tawh lo an ni bawk nen chuan hun pawh chu an rin em em lo a ni. Chalhranga zei lo leh zak lutuk chuan a bula thingfak chu chuh phut a, Lal fanu te thian dun chu vuak mai te chu a duh rum rum a. Mahse, chu zawng a teuhin a hnai si lo. A sam zai khat pawh an ti ṭil a nih chuan a nun thap chuan a che ngei dawn si. Chutah Lal fanu Sai melh deuh zuk zuk pah chuan, La, Lal fanu lawmthu sawi tur a awm hleinem, kan tih tur zawk a ni. A zah luat avanga bah leh aw lawi rut chuan an ti ve leh hram a. Sai pawh la sen deuh tan tan chuan rawn hawi chhuakin Chalhranga chu a melh ve zawk bawk a. Pasal tha, keimah vangin in nun hlan pawh in hnial lohna hian min hneh hle a ni, awmze nei deuh tak chuan an ti ve bawk a. Zamawi nuihza bawk si chuan an thiante pahnih chuan hun thawl deuh an mamawh tih hriain nui var var pah chuan, Ruma, ka ni te inah min kalpui lawk ta che tih pah chuan kal chu an tum nghal a. Rumvunga pawh chuan hrethiam tak leh lawm ru tak chuan a khi suk a, Zamawi chu hlat pawh hlat phal loin a zui ve nghal khut khut bawk a. Anni thian dun zet zawng nula aia zuk chal ngaina leh ngaihtuah zawk an ni bawk a, nula han chhai velah chuan an lak tlak loh phian pawh a ni ngei ang. An liam hnu chuan Lal fanu leh Chalhranga chuan sawi mai tur hre lo chuan an ngawi dun vang vang a. Chalhranga pasal tha rothap pawh chu a zam ta kher mai. Sapui leh ral hmaa zam ngai hauh lo chu a khur chhia chu a ni ta ber mai. A mipa zawk a nihna chu hriain tawng hmasak tum chuan a aw an thian leh kharh kharh a. Chutah lawi deuh rut hian, Lal fanu, i thil min pek avang khan ka lawm e, an ti bah leh deuh nuai a. A vei thu chu a mi chhiat em avang chuan a sawi ngam lo nasa mai si. Lal fanu Saii chuan Chalhranga che bah deuh nuai mai chu melh ralhin, Nang chu pasal tha i ni bawk a, kan khaw nula tu mai pawh hian an run lawi turin an duh ngei ang che chu tiin an sawi zauh a. Chalhranga pawh chuan, A, a teuh lo lutuk. Keini ang hmeithai fapa ve mai hi zawng tun ka ui ka ar min ti nek lawng e an ti leh vut a, chutah an sawi leh tur ngaihtuah ve ve chuan an han ngawi dun leh rauh rauh a. Lal fanu Sai chuan Chalhranga hian an michhiat vang hian a rilru hi a sawi ngam loh chu a ring ta. Amah chuan zak theih loh nih pawh pawisa lo a, sawi mai chu a tum ta zawk a. An pasal tha tuai tir pa hrak leh pian nalh tak inkhai thli zaih mai leh dar phalh hlai phak mai hi an khaw nula te hian an melh rawn tih pawh hi a hre ru ve ran a. Leng dang tawnah a vul mai chu a hlau viau pawh a ni ta ve ang le. Chu ni tla tur sen ruih mai chu melh ranin Chalhranga chu an melh leh zauh a. Lal fanu Saii chuan a thinlunga a lo vei ruk em em thin zia chu sawi mai tum chuan Chalhranga chu an en leh a. Chala an tih chiah ah chuan an chhak lam atangin Chalhranga lo ngaizawng ru ve em em tu Zirkungi chu a rawn lang ta hlawl mai. Aw khaih, kan pasal tha chu ti laiah i lo awm a ni maw? E, Lal fanu, in pawite ka sawi chuan min ngaidam teh u tih pah chuan a melh tawn dun zauh zauh bawk a. Saii chuan sawi lo ve ti ringawt chuan a chhang a. A thinlung erawh chuan a haw ru hle thung a, a rilru a phawrh teuh tawh vei nen khan le. Rumvunga leh Zamawi te pawh chu an rawn let tawhin Rumvunga chu a che ziaah chuan hlimna tak chu a nei tih hai rual a ni lo. A thianpa Chala bulah chuan dingin nui deuh tut tut chung chuan Eng emaw hi a han hrilh leh sup sup thin bawk a, an boruak a chutih leh tak nuaih si ah chuan Lal fanu Saii chuan remchang dang a zawn leh chu a ngai dawn tih chu a hre ran a. A thiannu ve ber Zamawi chu hman tangkai chu a rilruk ta a ni. Chalhranga leh Saii te chuan eng thu mah chu la sawi chhuak lo mah se an inhaw lo ve ve tih chu an inhre thung tawh a. Ralnu an lam atangin hun te pawh a liam ve leh ta zel a. Rumvunga pawh chuan Zamawi te in chu a ti reng bawk nen, in dangah chuan an lawi lut ngai meuh lo tluk chu a ni. Zan khat chu Rumvunga duh ang ngeiin an thian dun chuan Zamawi te khartung sawn zai rel chuan an ke thiah te chu an pen leh haih haih a. Rumvunga chuan kal pah chuan a thianpa chu an kar thu te chu a hrilh ve mual mual bawk a. Zamawi te kawt an han thlen chuan midang thawm pawh a lo la reh ṭhiap a, an pasal ṭha rawl thar Rumvunga nen hian an tlang than ve tawh vang hian tlangval leng te chu awm ve reng mah se a hma ang em em chuan an buk viau ngai tawh lo chu a ni ber a. Chu mai bakah hemi zan zet hi chuan Rumvunga phur pheng hian a thianpa hi a tur chhuak hma deuh pawh a ni ta ve ang. Kawngkhar chu aw then pahin Rumvunga chuan a han chum dat dat a. Zamawi pawh chuan vawk chaw vil pah chuan a lo chhawn thuai bawk a. An rawn luh chuan a lo ngaihtuah neuh neuh a lungdi leh chala te chu an ni ngei mai. Zamawi hi fanu mal a ni a, a nu leh pa pawh hian an duat hle a. Chhang reng reng a nei thei lo. A nu chhul kawngka hi hawng tur hian bawlpu pawhin a thawi viau thin a, mahse awmzia a nei lem lo a ni rih chu a nia nge. Zamawi chuan nuih var var pah chuan thuthmun te chu an lo kawh hmuh thuai thuai a. Chutih laiin Zamawi pa Pu Lianga chuan kan pasal tha te thian dun chu in ram chhuak khat deuh em maw ni le? Kan khuaah hian sahrang lu lawi thawm pawh a awm khat riau e ka ti, vai bel pak hlat hlat pah chuan an ti chuar chuar a. Chutah thil hriat chhuah nei zuk ni awm tak chuan, Eh! Nimin fa suar chak laiin lo lamah ka zuk kal e ka ti a, rin ai takin chak ka la ngah har riau mai a. Ka haw ve meuh chuan khua pawh a hnim ruih tawh a. A vai bel chu a biang phai dam kawk khawp chuan an fawp leh te te a. Chalhranga leh Rumvunga pawh chuan nghakhlel tak chuan an beng chu an chhi uluk tawh kher mai. Chutah lo hawi chhuakin lo sul haw reng reng pawh hmuh tur an awm tawh lo. Muang thawvenga thawk kan lak det lai chuan sihpui lamah chuan tumpang kiu ri ni awm tak chu ka hria a. Uluk zawka thli beng zawngin ka beng ka dawh leh hma chuan a rawn kiu leh ta. Tumpang ngei a ni tih chu ka chian mai rualin a rawl len danah chuan amah pawh a lian viau ta ve ang. Ruma inzar zovin tumpang sa te kan ei ve tak mialin tih pah chuan an nui nghal huah huah bawk a. A pu zawn tura a ngaih rilrukin an fiam zuk chu Rumvunga lah chuan a zah ruk deuh avang chuan chhan mai nachang pawh a hre lo. Zamawi pa hian sawi lo mah se tumpang chal an phet thlu leh thei a nih ngat chuan a hmaih lo chiang hle dawn a ni. Chalhranga pawh chuan a ngaihtuah ve neuh neuh a, Zamawi pa chu a chhang thuai a. Paliang ni teh lu le a, mahse tumpang meuh zawng keini ang tan han phehthluk ve mai chi lah va ni suh, inngaitlawm tak chuan an lo ti ve a. A rilru ah erawh chuan a thiannu Partinchhingi chu lo langin an lalnu Sepachal lian a tih kha a nih theih mai te chu a ring rum rum a. Pu Lianga chuan thawh hluai pah chuan, Khawi nge vawiin kan buh lu chu ka tal chau riau mai e ka ti, tih pah chuan an khumpui lamah chuan a luhsan ta nul a. Rumvunga chuan hawi deuh zuk zuk pah chuan Zamawi chu khawnge i nu hi an ti a. Zamawi chuan a, vawiin lam buhseng an zuk tang kha chau a inti riau a, a mu tawh a nih kha a lo ti a. Chutah Zamawi chuan nuih deuh var var pah chuan Chalhranga thil ngaihtuah muk hmel tak mai a thuk lam lo melh ran mai chu en zauhin, U Chal, thil tha te hrilh tur che ka nei a nia, an ti a. Chalhranga pawh phu deuh zukin, Aw, eng chu maw? an ti deuh he haw a. Zamawi chuan nuih ar ar pah chuan, Tunah pawh i ngaihtuah chiang mai, an ti a. Mak tih hmel fe in Rumvunga pawh chuan a thianpa leh Zamawi chu an melh ve nghal vut a. Anni pathum karah engmah an zep ngai lo avang chuan Zamawii chuan, Chala, Lal fanu chu kan pasal tha zunah hian a lo uai a ni. Mahse, mahni deuha Zirkungi nen in feh haw dun a hmuh kha chu a lungawi vak lo a nih hmel tih pah chuan an nui leh tat tat a. Rumvunga mak ti chuan a thianpa chu a melh a, sawi mai tur pawh hre lo chuan a ka ho ringawt a, a awm viau tho e. Chalhranga hi nula te hian melh rawn viauin to viau mah se tumah hi a ngaihsak hmel loh em bawk a tin a ni. Bung sawm pasarihna a tawp leh ta e.